tun tuma chuan Bepui te chi le Khanghu kan bai dawna hi ba khor ka chi na nia thil chin that na chu bai kan han siam dawna alak mai theile fresh taka ei thei hi ani ron hui te ba khor te thil sang kan han chinga bai kan siam dawna kan han la fresh takin ei the ni voina kan bai tur chu heng ho hi ni a Bepui ni a kan thian thiang hlim vek to chuan so thing marcha pui ron hui le ba khor te Khanghu le Bepui bai ming tum to an ni dawn ani tuna chuan kan bai siam na tur tui kan lo chuang meka fai takin thlang mai thei turin kan han siam diama kan bai tui turte alo so to a chi kan thla kanga voin chu ka sitang ria ko ote hi min lo hre thiam dawn nia chi ania soda sa thar lim lol pui dawn na tuk marcha pui kan thlak masanga chilrim na neu te kha kan thak lenga bai ti tui to tor le atirim tui to mo lo so tana Khanghu kan lo thak lenga Bepui te hi asin chi te kha nia atui reu hetiang Bepui hi mo no pangzok te tan mizo chu bai siam chi kan nia kan nutir te no pang nula po ni se bai thiam chuan cho e tui thin sa pom me ila ashola bai kan do le thina atui theidan tur hi kan ngai tua ran hi ngai ve a kan bai siam donin kan rong bol don ten eng le eng hi nge tuyang ti kha no pangzok te pon kan ngai tua thiam kha angaya bai tui taknen chuanin choi hi tui duwa ton anga sa ei thangam lo te kan an tam to a bai te hi siam tui thiam chuan aman hla em to ni vitamin om thei si khatiang kha kan siam thiam ngaya upazok po hianin kan in zirve zel chu atul tho amui rum mai ba khorte run hui te Khanghu te ne na han bai kha sa soda te nen mo tui du em ani rong bol te kan lo thiama kan lo uluk chuan choi lo tuya kan choi tui chuan kan nun te alo hlima alo hara a om han siam chum top ang chi lo dewa a tui dan tur kha kan ngai tua thiam ngai em a voina kan entir Bepui le Khanghu te hi atui ve em ani
nang ni pon in lo bai don nia tuin ti ve ka ring alo min don to anga bai hi chu min la to hi ka du thin lo min chol hi a tha riau hian ka hre zawk thini ka chanel te min lo hlut saka video te ka siam ang min lo en sak thin tu te chunga lom thu ka soya ka ta na poimo subscribe te like te bell te min lo me sak ula kalom hle ang indu sakna kandila min lo en sak le min lo pui to na zong zong alom thu ka soi ni